Christy, ka bialnu nen a inhmu dawn a, Avon product hi perfume hi enge in neih dah ka duh ni aw. Pa tawk i duh em? Aw pa tawk ka duh. Hei pa ka ti ber hei. In duh phang em? Duh phah teh reng mai world class. Zeina zeina te keng tel em? Ka inkap thin lawk aw. A ni zanga maw? Yes. Bek sak te ngai em? Ngai dawn e ngai dawn. Zanga che ka nei a ba in phal em? Ngati nge The Friday show te hi man ta che awm ve a. Zanga in lo pe mai a. Avon hi maw keimahni hianin a bain kan la lo a company ah hian chuvang chuanin a bain kan pe chhuak ve thei lo maw? Bain phal lo maw? A bain a thei lo keimahni pawn kan va ngai lo hrim hrim. Keimahni hian company ah hian a bain engmah kan la thei lo va, kan pek hnu hian kan bungrua rawn chhuak thei chauh a maw? Chuvang chuanin keimahni pawh ila kan bat thei lo a chu midang hnenah a bain kan pe thei lo a ni. Khawvela company tha ber ni si hi mi ina min bat kual chuanin order siam leh kan duh pawhin kan siam leh thei lo va, chuvang chuanin kan ti rei thei dawn lo a ni mi ba kan pek zel chuan intanpui tawn vek ang u.